6 na chu tiang hian ronin tranin Mr. Sunganau te pahnih chu kang ho te ina zon nein an lu dru a chutia an lu ruk lai tak mai chuan kang ho chu aron lu thut meya an thom hnobo ma chuan an pahnih chuan an bi ru ta ringot meya kang ho chuan room lo hnok nuai a hmu chuan a seng hoi zung zunga chutia thil hnok vel a seng hoi na lama chuan an korbom chhunga lo bi ru ve te pahnih chuan man chhuah hlau takin an lo tom ve mek zela a muteu thei takani chutia kang ho boy taka omlai chuan miswal ni om tak adum veka inthuam hi ron lutin kang ho chuan alo hmu a chu kordum ha chuan a khoi don tia korbom atanga biru te pahnih chu ron chhuakin anin swal ta chiama kordum vek a inthuam pa chu tlan chhuakin anin chhuak vele ngala baika tlan chhuak ngalin teiso chu bia in athil ti tum a hlo cham thu chu avashila Mr. Sunganau te chuan mantumin an zui ve boka akut ban reka tatu anei ti chia chu an shat theina om chhun chu ni in chuti mek lai chuan yang suni chu ron langin in alo thleng chu a hnok nuai meya kang ho chuan athiam angin alo soi fia ve boka Mr. Songan anau te pahnih thil azontir original copy Mr. Teiso paternity test result chu an hmulo wang chuan athina rim hle a Mr. Song chuan result chu zong chhuak fat turin ati a kang ho le anu te chu lo lang le in anu chuan kang ho an traffic rules vel a soilai chu makti in angai twa newa kang ho ve thung chuan chung an ina lo lut ru te chu angai twa ve neu boka chuti mek lai chuan samsik chu ron lang vele in abane ina te chuan ron thingin an lo soisa a poisa pek tur chu anei box si lo wang chuan tuya zuangin atlan cheta a musician pa chu ron langin chief son nen chuan an nau pan laia in classmate chin an ni nge a anin she chuak tharle ta hnu a chuti mek lai chuan yang suni chu bazar lama kala lo tum meka kang ho po lo om ve rengin anu chuan phirte u naw nena boina siam lo turin acha a chutia akal liam hnu chuan kang ho chu boina hian aron zui ang mei hian inlam a ho tum mek lai chuan mi zui basa achuang tur chu wa hmu in awale chu a thlau pal hlau maya bas chu ti din tumin pek le tatuma ma se anang man talawa taxi chu pharin a zui ve taringot meya chuti mek lai chuan mi zui po chu anu indoor honnana apek poisa chu kengin real estate lam chu befel turin akala yang suni chuan side dis te chu prosecutor officer an omlaya kang ho lopui tu te bula chuan asem kwala damdoi tam tak alei boka kang ho nen chuan an omna hmun in angsia chuan an in pelle chia thina kang ho chuan mi zuin aquarium a en lai chu wa hmu in avakal nai don lai tak chuan anang man lo le chia thina mi zui chuan upalam hotan herbal damdoi te chu leisakin an kutin a than moi thei to lo wanga leisak ani nge a mi zui chuan dor nei tu te chu bia in a dor chu lua tom pui ve turin anin rem siam theita a kang ho khongai thlaka chuan mi zui chu zong chhun zom zelin kang ho chuan bek te a smiley lem chuang chu hmu in anui dan ang chuan nui ve te alo in zir mek lai chuan ruk ru hian a wallet chu a chu sak thut meya kang ho chuan apple chu la in ruk rupa lua chuan avoma avom fural chuan wallet chu atitla palta a bag nei tu le apple nei tu te chu anin how boy ta hloma tutia anin how chu mi zui chuan ron shaphakin avakal naya kang ho chuan mi zui a hmu rual chuan a hnunga chuan a biru a yang suni chuan kang ho chu boina asiama wanga a haulai chuan kang ho chuan anun hluite chu a hre chuak zuaya mi zuin bar exam apek don laya
eitur tui tak asiam sak chu a hre chhuaka mi zui chuan mak ati hle a kangho mi zui le yang suni te chu traka an chuan lain kangho chu anui ver ver reng mea yang suni chuan mi zui bula chuan ngaidam dilin kangho an bar a exam nia kangho an mi zui accident apui zoka wanga a hau chiam wang khan ngaidam te chu adil le a Mr. Hun le chief son te chu ron lang le in chief chuan an khwa chu fankwal pui Mr. Hun chu an tlasa zai thiam ani ti tu nge lasha ti te chu azot kwal vela an concert hall po chu vok farma an lo mang to chu alo ni a Mr. Hun chuan celebrity aron shwai tur thule chumi huna security na thoktur chuan samsik aroi tur thu te chu alo tiama mi zui po chu samle makeup te lo ti sak tu tur ani thu te chu ashil nge boka khomi pui te chu anlama tang turin a min ta veka yang suni alo thlen chuan adam doi te chu aron sem ve hloma anin thiam lo ru hle hloma an vok pakha chu an thenom te bula chuan a local pala chuti mek lai chuan yang suni chu sungei bula kalin adam doi leite chu pe ka batuma sungei chu luya sanga mantumin alo boy hle thunga samsik le mi zui te chu ronlang vele in samsik chu mi zui te ina alo bi ru a an hun hluya chuan lo kir le lokta ila samsik chuan kangho chu tumlok wang pon lawin company dinner an nei na chuan awa mu fu a kangho po chuan mak alo ti hle a poisa pe in akal tir ngal ta de a chumi hnu chuan mi thil ruk a hral chhona wanga boina tokin kangho puina te chu adila anau panlaya ati du da thin awang te chuan ngaidam te chu adila kangho chuan alo pui du chuang lova un te chu samsik chuan a hre chuak rum ruma tun huna chuan kir le in samsik chu abula om vereng kangho bula chuan a thina rim ru hle a ma se abula om kangho chu kumsari mi amnesia nei ani boxi a tiwak ngaina a shabik lo hle ani chutia an omlai chuan kangho chu phirte bula chuan kalin puiturin awangin ringot peka phirte chuan ama chewa a om ti an sha chuan an bula cho ei turin an som ve ngal ringot boka samsika chungte chu ronlet le in yang sunin adam doi pek an mu chuan anin thiam lo hle a choka chuan thomri sha in entura an kal chu samsik hi alo ni a samsik chuan kangho chungchang te alo sha chuan mak ative hle a akhongai le jok hiala chuti mek lai chuan mi zui chuan an dinner tan stew chu alo siama phirte chuan korean cho an du jok thu chu soin an lo phun bulbula phirte chuan kangho chu an lo fiam kwala mi zui chuan lo hawin an tlan chita deya chutia phirte chu an ombo lai chuan mi zui chuan kangho an atina zia hre chuakin ronin lan to lo turin kangho chu acha a kangho po chu hotomin amang tha ta hloma chief son chuan yang suni damdoi a hnu chhia chu muin a in thiam lo ru hle a chief son chuan an vok farm chu yang suni a ha damjok theina ti top sak atum thu Mrs. Joy bula chuan soin Mrs. Joy chuan uluk takin alo ngai thak saka Mr. Songanau te pahnih te chu ronlangin vok farm office chu an zonga tuma an omlowe mo an ti lai chuan yang suni chu ronlang thutin an ham hai hle a pakhat jok chuan chuan lamatan tlai hnai vela farm le adu thu chu alo shila yang suni chuan alo pui tur thu chu shilin Mr. Sona mitir te pahnih chu anin chiru hle a midangin an hriat chhuwa an du lo chuan chulai muna farm an siam ve nge angai boxi a engpo ni se yang suni chu apum ron na thotin rang takin hospital an pan puita a chutiani khoshilawa omreng lai chuan atlei rol laia achungte car accident a an thi lai chu a mu a alo har chwa nu chuan doctor chuan cancer anei thu shilin stage 4 na ani thu chu alo shila yang suni chu amang ang hle a kangho tan tal en koldam saktorin doctor chu alo ngen a
chuti mek lai chuan Mr. Huna lo langin alama tangtura a min takte chu inthiam lowin alama tran chu an du ta hlom lowa gemja I chuan Mr. Hun alama atran lo tur thu soin apasal thita ina ngai zong ane san lai reng po a atran tata wangin yang sunilam atran tur thu chu ashila samsika pale chief son te chuan kang ho an anu azon lai chu sha in anzon puita zoka yang suni chu hospitala a omti an sheta a kang ho chu tlupalin yang suni chuan pui atuma ma se harsa ti tak chungin a haider te zoka yang suni chu ding thutin ama a adin a inzir angai thu chu shilin akal santa deya chulaya lo omve te chuan mak anti hlom hle a